Awle, vawiinah chuan kan thenawm North East state dang te pawhin an ngaihsan em em. Mizorama rapper kan neih that filawr lak. Amaherawh chu sakhaw lamah erawh Pathiana awm a rin loh vanga thawm rawn nei zui hak. Amah Genie-a kan channel lamah inpuanna a rawn nei dawn a, a phur awm tawh ka tiin nangni pawn hei inpuanna kher kher hi chu in ngaihthlak chak ve vek ka ring a. Ka subscribers zawng zawng te kan thut hmun han siam rem te te ila ngun deuhin a tawp thlengin kan ngaihthlak sak theuh dawn nia aw. Chumi hmain fakna in ngaithla ta zuai ila. Tunlai khawvela technology leh design a hmahruaitu rawn ni chho mek leh khawvel hmun hrang hranga number one nina rawn hauh chho zur zur tu techno company te hian khawvel hmun hrang hranga boruak an rawn nei chho chak hle a. He technology ropui lutuk hian beng an verin tha ka ti em mai a, hrelo kan la awm takin ka lo hmelhriat tir lawk ang cheu aw. Techno company hi khawvel thangchhuak rak khawpa electronics a sang tak Khawchhak pafing rual tena smartphone tunlai chhuak tam tak aia tlo leh changkang zawk. Nimahsela a man to chuang si lo tura electronics a sang ber ber an thuam niin Tecno smartphone te hi battery heh lo tura duan bik an nih bakah phone heng vak vak thin avang harsatna tawk thin te tan phei chuan seke buh chhuak ang maia thu lawmawm a tling hial awm e. A phone camera tha a, gamer ho phei chuan duhthusam phone an ti hial kha a ni a, sawi leh chuan vak ngai lovin Toyota of mobile phone an tih hial khawp hi chuan belhchian a dawl thawkhat dawn tih chu kan ngaihtuah thiam mai ka ring a. Technology changkang tak hmang siin an smartphone zawrh te hi a tlawm mai ni lo. Anmahni hi 5G phone man tlawm rawn chhawp chhuak thei hmasa ber kha an ni nghe nghe ni. Techno company khawvel puma boruak rawn nei chak lutuk hian Mizoram pawh rawn nuai vein hei vannaihthlak takin Mizoramah pawh Techno company distributor nghet leh rintlak tak XR Traders an ding ve luah tawh a. An ni hnen atang hian Authorized Servicing Centre te thlengin changtlung tak a awm tawh bakah Tecno smartphone te hi Mizorama mobile dealer dawr hrang hrangah lei thei an pe chhuak nghal chur chur ta te hi mipuite tan chuan thu lawmawm tak a tling hial awm e. Tecno mobile smooth zaih mai, quality tha leh spec tha filawr a hmang tawh tuten an fak leh an zawm chhang em em mai hi phone mamawh zawng zawng kha chuan i lo lei ve chhin theuh dawn nia aw. A zuartute pawhin a that leh that loh fiah an ngam sak tawh hi chu a inchhir awm zui teh chiamin a rinawm loh. Tecno Mobile, Distributor XR Traders, Dealer ni duh tan, XR Traders, Chanmari, Aizawl, Phone Number, 6909 703 987 ah hian phone call emaw WhatsApp in engtik lai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Aw hello. Aw u Jenny. Aw. E khai kan va kan va inbe thei lo ve tiraw. Ni e. Eng pawh ni se aw a hmasa in ka lawm tak zet zet tih kha i ka lo sawi hmasa aw. Kei pawh ka lawm e. Chuan engteh hei zawhna ah hianin zawhna ka ngah ropui sia zawhna ah ka lawt nghal pawp pawp mai dawn sin. Awle awle. Aw, a hmasa berin hei umm mihring chu sakhaw hrang hrang nei kan nia hmun hrang hrang a awm kan ni a hei mihring kan inang lo angin kan thlir dan te kan rin dan te a inang lo a hrang theuh a nia khatah khanin nang pawh hi i sakhaw rinna chu a enga pawh chu lo ni se maw ih enge i rinna kha i ngaihdan a kha sawi chhuak ngam mahni ngaihdan sawi chhuak ngam miah lo hei mi dat zat lutuk in awm ve a ni i mi ngaihdan an pawm pawm ang a tia pawm ve tawp mai a khatiang kha mihring hi a awm theih tak tak a maw kha mahse nang chu i ngaihdan chu a enga pawh chu ni se a dik e dik lo pawh lo ni se i ngaihdan dik tak i sawi chhuak ngam hrim hrim kha i a ngaihsan awm ka ti a ah chuan hei Mizoram mai bakah internet ilo national level te pawn niang chu India ram hrang hrangah hian nangmah hei vai vai zingah pawh ni tho a genie an ei i hla te an lo play leh nulh nulh zel a nih chu chuan khatiangah te khanin ih i boruak hap hi a lo zau hle mai a ka tia chu chu hmasain ih i pian leh murna te in family background hrim hrim kha ih a hmasain min hrilh thei ngem le aw. Awle i keimah hi Ka pianna tak hi Champhaiah ka piang a, Champhaiah khan ka piang hman a, amaherawhchu ka chen lai engmah ka hriat hmain Aizawlah hian kan chhungte, ka nu leh pa te hi an rawn pem thla a. Chuanin kan ri thei em em a ni ka tih, ka tih ang hun lai ka hriat tir atanga i kan kan bul tanna chu i engmah nei mang lo. Khum leh thutthleng nei tawk tawk ang kha tiang hlir khan hun kha kan hmang ve a ni. Chuan tichuanin tikhanin an han awm chho ve a, Aizawlah khanin kan han awm chho ve a. Dinhmun te pawh kha an pangngai chho ve dawn chiah tihah khanin kum sawm ka nih hian ka nu leh ka pa te hian in then ta a. Chuanin an inthen a, ka nu hian pasal dang a um a, Vairamah min awmpui ta. Chuan kum sawm ka nih chuanin. Guwahati ah te kan awm a, Delhi ah te kan awm leh a, Shillong ah te kan awm leh tih khanin chutiang vel chuanin min hnuk kawi a ni ber mai. Chuan ah chutah pawh chuan kan ri thei em em a, school kalna pawh ka nei ngai lo a, chu phai ka awm pawh chuan school pawh ka school pawh chu ka kal lem chuang lo a, hun rei tak chhung kha. Chuanin a hnuah chuanin ka tleirawl chhuah hnu khanin Aizawlah min rawn thawn chho leh ta a, chutah chuanin Aizawlah pawh chhungte bul hrang hrangah khanin ka awm kual a, keimah lah kha ka aa ropui sia ka tih hun lai kha chuanin hrawn te pawh kha ka hahthlak ve a, tumah khan min ngeih lo a, tumah nen khan kan inngeih bawk lo a. Chuvang chuanin tikhanin ka awm kual a, hei awm hmun nghet nei lo hianin ka dam chhung hun hi ka hmang a ni ve deuh tawp mai keimah hi chu maw. A ni leh, unau pianpui, unau pianpui nei lo mi e? Aw nei lo, keimah chauh ka nia. E, chuan i pa chuan enge tih vil zel ta? I ka pa hi driver a nia, taxi taxi a khalh a maw? Aw, Taxi aw. te a khalh a, sumo te a khalh a tiang khanin I nu a ni bula ta. Um. I nu bula i awm chuan i enge i pa bulah zawk khan i aw i enge ka lo awm zawk lo ni aw tih chang te nei ve thin em? Ngati i pa bula i awm loh chhan zawk kha? Ka pa hi ka pa nen hian kan innel lo a, ti mai ang ka nel hman lo a nih chu. I ka naupan lai pawn hei chhuak reng reng khan ni ta ti mai ang. Hnathawk te a eng eng emaw khanin ah i leh ka pa hi chuti teh chiam a han hei han ah engtinge ka tih ang mi mi outgoing chi ti mai ang mi mi hrawn nuam leh ka tih ang chi kha a ni lem lo a tin mi te an lo ni ve bawk ta a chutiang vel vang te chu a ni ang hei inchhungah te pawh khanin hei intih thiam lohna te han in Domestic violence te pawh kha a awm ve deuh reng a ni chu. Kan awm ho kan awm ho lai pawh khan. Aw nangmah tak chu kut a thlak vak lo che em? Nge thlak ve tho? Thlak vak lo. Aw keimah tak chu. A chang hi chuanin keimahna ka thiam loh dan te hi chuanin kut thlak te pawh kha awm ve tho ta. A awmzia takah chuanin i pa chu driver a nihna laiah khan i naupang tiat atang khan hei A chhuak ve deuh reng a ka ti khan hnathawk khan a uap lum tu che i nu a nih vang khan i nu kha i ngai zawk a tiang khan i awm chho kha ni mai a ang kha tawrh umm chuanin umm Vairama pasal a neih chuan harsa deuhin ang pawh bul i lo zuk tan ve a chuanin umm mahse hetiang khawp a hlawhtlinna ti mai ang ih nangmahni ang line tawp angah hi chuanin boruak I rawn siam bakah hianin nangmah hre lo hi naupang te te pawh hian kan hre deuh fur an hre deuh fur mai che a. Hetiang khawpa lar i rawn invawrh chhoh dan si hi kha hetah he naupang tet atanga khatianga suffer si kha i eng nge hmun hrang hranga kual school pawh i a tirah phei chuan kal na kal na tur pawh nei lutuk lo mahse he ti laia i Zoram pum thang chhuak rak khawpa i rawn in in build up chhoh dan hi eng eng nge le? Chu chu Tichuanin a ni chho a, ka tleirawl chhuak kha tikhan a nia, keimaha ka a em em a, i kan re theih bawk a, ka hrisel lo bawk a, engkim kha zero vek a nih chu. Tichuanin amaherawh chu naupang laia phaia te kan lo awm sil ve nel nual kha lehlamah chuanin a that ve na lai kha a lo awm a. Tichuanin kan tlangval chhuak kha i Bangalore ah hian ka chhuk ve leh tawp a, He sawmpakua ka niin ka hria a, sawmpakua 20 lai bawr vel kha a ni ta. Chuan Bangalore ah ka chhuk ve a tikhan corporate corporate office lian tak hei multinational international company angah khanin hetiang ah khanin hna kha ka thawk chho ve ta kan environment kha changkangin mihring kha tiang ah kha chuanin an lo changkang ta a. Tiang khanin company lian deuh deuh hrang hrangah khanin tikhanin hna kha ka hmu ve chho ta. Van neih thlak takin. Khatiang environment a corporate environment a han awm tak tak kha chuanin hei rilru kha tlemin a lo changkang chho ve a tir a tir a kan mawl lutuk te pawh kha a lo reh ti mai ang. Amaherawh chu keimah hrim hrim hi ka naupan ka tleirawl chhuah vel khanin ka at viau na chungin keimah kha smart na kha ka nei a nih chu ka rilru kha chak ve a nih chu thil ka tih reng reng ah khanin ka man chak a. Chuanin hei aw smart ve na riau kha ka nei ni chu pianpui BA an tih ang deuh type chi maw hetiang ang kha ni ve in ka hria a. Lehlamah chuan maw hetianga naupang tiat atanga harsatna in a bawh harsatna tam tak pal tanga rawn sei lian chho hi chu keini te pawh kan ni tho ta. Hei mi convince hrim hrim te maw mi cheng han man te mi psychology han man te engteh a awl riau in ka hria turu. Nia ni ve khawp mai. Aw chuan. Chuanin. rilru kha a changkang chho a, zirna te thiamna te khanin tui kha hal chho a. Tin, phaia kan lo awm ah khanin hei internet hi lo tangkai em em bawk ta inzir nan chuan self education atan hianin chuanin khitiang kha Mizoram ah internet era kan luh hma khanin internet kha kan lo khawih ve tawh bawk nen khanin ah Kha khan min pui a, kawng tam takah chuanin engtin ka sawi tawh ang khanin ka nunah hian thil nghet hi awm ngai lo a, awm hmun nghet ka nei lo bakah ka nunah khanin hei constant presence ang kha mihring emaw thil emaw engmah kha a awm mang lo a ni. Chuta awm chhun chu hip hop hi ni ta a ni, rap music hi ni ta. Kha kha hei enge ka inhnam fakna keimahna enge hahchawlhna ti mai ang amaw va in express na amaw ang chi te ka neih ve chhun kha a ni ta. Kha khanin min pui em em ta. Chuanin leh a lo hei a pau khauh zawngin min pui a ni chu hip hop chuanin. Ka tih hun lai te kha chuanin hei emo emo music te kha mi chuan an tui ta a, emo music ah te khan lo tui lang chuanin ka in awk hlum daih emaw ni ang tih vel a ni. Chuvang chuanin hei hip hop a ka lo tui te kha leh ka lo englo tlat te kha hei that ve na a awm ta. Chuanin i language ah min pui bawk ta. Chuanin khatiang ang khan i chho a ka lo ka lo tui chho a tin a thiam pawh ka lo thiam ve reng bawk ta ka tih hun lai kha chuan ti mai ang. Tikhanin ka ti ka ti chho a lar pawh kha ka tum em em chuang lo keimah community te kha ka build a 2013 ah khan the pit kha ka din chho ta a Facebook group angin chuanin tikhan community ka din chho a kum khat chhung lek khan mi sing khat member sing chuang kha kan tling ta mai a a lo hit ve khawp mai a chuanin chu the pit ka tih hma chuanin online hian battle hi kan ti nasa a nih chu international level Thleng khanin i online battle kha kan ti nasa a, chuan kha khan min pui em em bawk ta. Chuan keimah David kan din ve chho ta, kalphung pangaiin tunah chuan criteria criteria te an tih an tih chho an tih chho hi heng hi zawng zawng hi keimah atang a chhuak ti ve ka ti ve ngam a ti mai ang. Kha kha mi ina min hriatna ber pawh hi khami kha a niin ka hria a, a chhan chu chutiang a a music ngawr ngawr lam ai mah chuanin hei mi la hriat ngai loh leh Mizoramin an la tem ngai loh thil thar ka rawn chhawp chhuahna na laia kha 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 mi min hriatna lai pawh a ni ve a, music ngawr ngawr ai chuanin chuanin hei kan skills te pawh kha tlemin a lo a level a lo sang deuh hlek ah chhan chu international level a lo ti thin kan nih vang khan chuti ang vel chu a ni chho a ni chuan tum loh deuh khan 2000 ka tihna chu rei tawh a music leh rap music te hi chu ka buaipui na hi a lo rei ve tawh ta amaherawh chu 2017 18 chho vel atang khanin tikhanin mi hriat mi hriat zau kha an lo hlawh chho ve ta a ni. Aw aw. A ni le keini tak ngial pawh hei rep lama tui tuina chhe te pawh nei miah lo te pawh hian The Pit Show ang te chu kan lo hre ve a kan hei a lo ngaihnawm phian thin a ni chu. Chuanin heti hi engtin nge hemi show hi la tih changtlun zel a tum nge tih hian a tawp mai dawn. Aw hei umm tunah hian The Pit Show Off tih hi kan ti chho mek a episode khat kan ti tawh a ih hei milar Mizo milar ho kan feature ta a hma kan kal phung ang lo deuh hlekin i a hma ah kha chuanin underground rappers ho khan ni thin a tunah chuanin milar te nen tikhan milar guest neiin tikhan kan ti chho a chuanin a battle te lam chi ang ah te pawh kha thar thawh leh te pawh tumna rilru ka nei a enge a production lampangah hianin min pui thei te an awm anih chuanin khatiang ah khanin sponsorship te kan hmu thei anih chuanin Tih chhoh thar thawh leh hi ka tum zawk a, reh rei tawh viau nain aw kan thar thawh leh mek zawk a ni e. Aw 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 a lawmawm hle mai ni e, i khatiang lamah pawh khan lo hlawhtling chho zel teh. Hei rap battle ah hian i duai lo hle a, Mizo chauh ni lo i hnam dang tawng pawh English phei chu i nal em em mai a, hei te hi engtin nge i Tihian i lo zir chawp char char thin mai nge khalaia i multinational company i thaw atang khan i ti tihian i eng pawh kha i lo eng nge rep dan tur zawng zawng te khan tikhan a word te te khan i lo chhinchhiah thlap thlap nge ti khalai kha. Aw ka aw a ni ve deuh khami kha i min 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 nawr min min aw min boost tawp a. Aw. Chuanin a chhan chu khatih hun lai khanin kan kan hnathawh hun lai kha enge economic recession hma kha a ni ve hlauh a. Ka tih hun lai khanin company ho khan engkim kha an provide tha em em a ni chu training te kha min provide tha em em a. Ei voice and accent training zawng zawng te enge a process training bakah khanin tikhanin sap te an rawn kal tikhanin tawng kha a zirtir khan min rawn zirtir deuh tak tak a ni. Kalphung kha hei ka tia ang khanin kan inchiah ve ta tin hna kan thawhin sap ho hlir kan deal pui bawk ta. Chu chuanin hma min sawn tir a. min tui hal tir bawk a chuanin aw chuanin competition element kha ni bawk ta online battle kan tih thin ah khanin competition na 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 chuanin mi hi enge a lo improve tir khawp mai. Aw aw chu chu nia hei English hi deep word tak tak pawh hi i rawn phawrh chhuak nalh nalh thei a ti hian i rap ah hian chu chu Nagaland rapper Mokokoza te pawh kha i dah nil viau khan ka lo hria a ka lo en ve chinah pawh khan maw. Kha kha rap battle ah hianin ih kan lo en ve chinah leh North East ho zingah pawh hian a ber ih hei ih North East ih state dang te pawh hian a ber ni hian an ngai ve che a ni. Chuvangin hei ih Kolkata angah te pawh hriat i hlawh em em mai a vai ho zingah tak ngial pawh hian. Chu chu eng nge rap battle North East bik ah hian eng nge a ber ni i inngai ve em tih leh i word play hrim hrim hi i by heart nge nangmah own words i hmang ve. Ih nge nia mi tih sa entir nan hei eh eh enge rapper lo lar tawh sa te ho tih tlem tlem chu intawn ve thin. Ahh aw North East ah hi chuanin ahh min tluk tur vak hi ka la hre lo a tun thleng pawh hian ti mai ang ka hriat chin ah chuan. Aw aw. Kei chauh pawh ka ni lo a Mizo rapper hrim hrim hi min tluk lo a ni North East dang ho hian a dik a dik chuanin hei lyrics bik ah phei chuan an production ah te chuanin hei tlem a lo changkang deuh zawk te pawh an awm ta a. Amaherawh chu lyric lyrically chuanin Mizo hi kan sang fal em em a ni rap bik ah hian. Chu pawh chu The Pit vang a ni ve pakhat a. Khami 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 kha a rawn to a to bul chu ni ve pakhat a. Tunah chuanin hei kan kan mainstream rappers te pawh hi an lyrics hi chhut chian tlak ti mai ang. Chik chik chiana thil inphum ru te leh thil complex tak tak te pawh an ziak ta. Ka ti ang a, a zawngah khanin North East state dang hrim hrim hian min tluk lova. Ni e kha kha i Rabbit in nei reng reng hian i hei hneh lo hi i nei mang lo ni North East bikah hi chuan maw chuanin i a ni leh The Pit hi engti kum atanga i din hrim hrim nge hemi hi? Umm 2013. E a lo rei tawh anih chu a. Umm a rei tawh e. Umm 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 chuanin engtin nge Mizo biakah phei chuan hei ih rap ti chhuak hmasa ber tur a North East ang zawnga phei chuanin sawi tawh angin nangmah tluk thei tur awm ang hi kei pawh hian ka la hre lo a ih in han in battle na reng rengah hianin hei hi umm eng nge an hneh lo fal em em thin eng nge i dah nil hneh suh em em thin mai a hei hi eng nge ih The pit i rawn din chhuak hi a hlawk thlak i ti ve em? Nge nia a chang chuan inchhir chang ka nei i ti ve a chan chu hei i a controversy ve a i hre tho ang a a hnu a sawi zui leh khatiang khatiang tih te kha a awm leh thin a i hre ve tho ang pawn i rilru te chu ti hah ve chang te chu awm ve thin ka ring a mahse hemi the pit i din hi a hlawk thlak rap battle i pui tak the pit i din hi a hlawk thlak i ti nge inchhir awm ve tho mai i ti. Aw a hlawk a hlawk lam a ni chu ti mai ang a a hlawk han tia khanin a sum leh pai ang zawng phei chu ni lo na a, amaherawh chu enge legacy kan tih ang zawng khanin thil hnutchhiah tlak thil let mi la tih ngai loh ti mai ang he lampang khawvel letliam he lampangah phei chuanin kan awm na bul bawrah te phei chuanin mi la tih vak ngai loh leh la hriatthiam phak loh te a ni ve a chuvang chuanin khang khanin kawng tam tak min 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 sial sak ve a. Aw aw. Rap khawvel chawi sang tute zinga mi chu i lo ni ngei mai tih kha chu chiang ve ka ti a kei pawn maw. Umm. A ni leh U Jimmy umm topic dangah han kai tai la. Aw. Ni te tah hianin hei eng nge min chhan duh loh chu e helai chu ka chhang thei lo ang che min ti mai ang a mahse min chhan duh chuan min chhang ve bawk ang a tiraw. Chuanin aw umm. Mizo zingah pawh min lo be fo a mi thenkhat hian ka chhiar seng tawh lo a ni. Ih Pathian awm ring lo tu hi an awm ve nuk a ni. Amaherawh chu hei nangmah chu mi lar tak leh eng nge mi hriathlawh tak i lo nih vang hian i langsar bik em em mai a maw? Hetah hian eng nge Pathian awm hi i rin lohna chhan ih Nge nia ngat nge nia i lo ring daih tawh pawh ni thei a, khalaiah khanin nge nia i lo piang thar chho ve tial tial tawh zawk, tuna dinhmun kha thei chuanin min hrilh a rem loh chuanin min hrilh lo mai la nge a rem chuan. Aw, rem e. Ah, ka la piang thar lova, piang thar han tih ah khanin hei a hma te ngaihtuah chuanin nun thar te chu ka nei tawh ngei chuan ka inhria ka tih zawngah mihring mihrinna ang zawngah chuan amaherawhchu a sakhuana lam zawng leh a rinna lam zawngah kha chuanin ka la piang thar lova. E, Ih a mihring mihrinna ang zawngah khan piangthar a awm lo. Aw chhe te umm ka la tawlh lo hrim ka la tawlh sawn lo hrim hrim a ka dinna kha la ngai reng a. Ih ka tan hianin ka tan hi chuanin umm rin leh hi a har tawh a ti tawp mai ang. Chuvang chuanin chulai chu kan kan sawi fiah duh chu ih Sakhuana let leh hi ka tan chuanin umm college kal uk tawh a high school a let leh thut that leh ang vel hi ania tunah tak hi chuanin ka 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 hmuhna leh ka thlirna tlang atang chuan amaherawh chu ih Sakhuana hi a tangkaina te, mi ina an mamawhna te, mi nuna awmze thuk tak a neihna te ka hriat thiam pui a. A tha ka ti a, ka do lo a, ka do lo mai ni lovin keiin ka ring lo a nih pawn ka thenawm khawveng te hi chuan an rin ngei ka beiseiin ka duhsak pui a ni. A chhan chu mi tam tak nunah hianin ih mi ina hetia thil rin kan han nei a, kan hun kan han devote a, devotion te kan han nei a, tawngtaina te inkhawmna te eng pawh ni se sakhuana hrang hrang a ni thei a, ih Christianity chauh lo pawh a ni thei a, tin sakhuana chauh lo pawh a ni thei a, min ritual hrim hrim te an lo neih hi ih mihring nun khalh ngiltu a lo ni a, tangkaina a lo nei lian em em a, chuvang chuanin ih Sakhuana vawn neih te hi a lo tha in a lo pawi reng reng lo a, mi tam zawk tan hi chuanin mi tam zawk hi chuan kan mamawh zawk a ni. A chhan chu mihring hianin pahnihna ah chuanin moral compass hi kan lo neih tha miah lo a mihring hian chhia leh tha hriatna Hmang thiam, thlir thiam tih hianin kan inngai a, kum 18 chinah hi chuan puitling tawh chu chhia leh tha hriatna mahni a hmang thiam te kan han intia. Amaherawh chu thil tak takah hian kan lo hmang thiam lo a, mi tam zawk hian kan moral compass hi lo chhe em em a. Chuvang chuanin Khatiang ang tan kha chuan mahni hriatna, mahni intuition an tih hmanga chhe leh tha thliar thiam lo tan kha chuanin sakhuana te leh Bible a bikin Bible ina enge i prescription a lo pek sa zawm mai kha an tan khanin a tha zawk a nih chu. Chutiang avang te chuanin i sakhuana hi i Mi ina an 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 nei a an pawm hi a tha ka tihpui lutuk. Amaherawhchu ka tan chuanin a ni ve lo, mi hi kan inang vek lova. Chuvang chuanin keimah tana a nih lohna a nih ve lohna. A chu thuk tak leh a darkar tam tak sawi tham a awm ang a, amaherawhchu chutiang zawng chuan a tawi zawngin a nih chu. A harsa hrin. Lehlamah chuan maw khalaiah khan hei i dinhmun te ih kan dinhmun te pawh a inana tam tak a awm a, i dinhmun te kan han ngaihtuah naupang tet lai atanga han ngaihtuah let chuan hetah hmun hrang hrangah in han in han awm kual a naupang te kum sawm mina a thil tawn kha tuna kan ngaihtuah nangmahna i sawi chhuah kha chu za pakhat vel chauh la ni ang. Kha aia nasa tam tak kha i lo pal tlang chho ve tih kha a chiang a, khalaiah khanin. Pathian hi a awm loh rinna ih lian tak i lo nei nih pawn a la a la a la awm hei i hrethiam em? Ih thil thil awm lo a ni lo nangmah ah chuan ka ti ve deuh nih chu maw amaherawh chu ni e nia kan hun hi kan la kan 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 hma hun hi tumah kan hre lo a ih nakinah chuanin hei ai nasa zawk hian Pathian pawhin a hmanna ti mai ang maw a khawih. Hei hei aia engtin nangmahni i rin loh theih lohna tur che pawn a la a la siam danglam mahna che zawk a tiraw? Ni e, ni e. Chutiang a siam a siam danglam che nih ngat chuan i i in lo Kristian ah leh chu i i hreh reng reng lo ve thung tiraw? Hreh lo e, hreh lo ve. A i nia nachin a i sawi ang deuh khanin hun harsa te kan tawk chho a tikhan naupan ngaichang amaherawh chu khang khang kha a bul intanna chu ni mahse langin i ka stance tak hi chu philosophical stance a nia i enge enge a philosophy lam atanga a hun rei tak chhung kum sawm chuang ka lo Ngaihtuah ve tawh a, ka lo research ve tawh a, hei khawvel mithiam hrang hrang te side lehlam lehlamah a Christian lam an nih a sakhaw lam an ni emaw a sakhaw lo lam atanga a bias lo thei ang ber a ka theih tawp a ka lo chik ve a ka lo ah in chhiar zau a ka lo in research ve tawh na atanga ah he conclusion he dinhmun a ding hi ka ni ta a kei chu chuvang chuanin hei mi tam tak hi chu aw khatianga ih enge emotional reasons kan ti mai ang chu han harsatna tawh avanga enge Pathianin enga tinge chutiang khatiangin min tih loh enge enga tinge hetiangin min tih tih a tih vel avanga rin lo satliah kha ka ni lo a kei chu i a philosophical side lam atanga argument mumal tak nei a ring lo ka nia ti mai ang. Chuvang chuanin kha tak khanin a chinah khanin a har a har keimah tan chuan a harsa tawh kan tih bik na chhan kha chu i sakhuana lama hei nge Christian apologist te phei chu bik takin Christianity ni mai ta Mizoram context bikah chuanin Christianity hi ni deuh mai ta. Chuvang chuanin Christian apologist te ho te pawh te hrang hrang leh enge an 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 argument hrang hrang leh chumi opposing argument te nena kan buk kan buk tawn hianin um ka tan hi chuanin enge engtinge ka tih ang a convincing lo a nih chu Christianity a min rinna hrim hrim hi chu maw amaherawhchu chu ka sawi leh sawi hnu ka ka dinhmun leh ka rinna emaw rin lohna emaw hi mi zawng zawng tan a ni lo a mi zawng zawng follow chi a ni lo va ti mai ang chu pawh chu hei a bik takin psychology lam leh neuroscience lampang te ah han theih ang tawka lo in chhiar ve lo ngaihthlak a lo chik ve hnuah phei hi chuanin hei keimah dinhmunah ka chiang chauh ni lovin ringtute dinhmun pawh hi ka va hriat thiam pui a nih chu an rinna te an mamawhna te leh a thatna te a that lohna te pawh a ni ang chu ka tih ang zawng zawng kha enge Hei ka chik ve nasa a, chuvangah chuta tanga hei ṭanhmun nghet tak siam ve ka ni a. Tin, chutih rualin thil hi hriat theih a ni lova, Pathian a awm leh awm loh te phei hi chu i enge kan enge metaphysical thil a ni tawh na lai hi awm avang hianin evidence rawn awm thei a ni lova, chuvang chuanin keimah dinhmun takah hi chuanin Pathian leh awm leh awm loh Ang zawngah chuan hriatna ang zawng chuan ka hre lo tih a hi tih hi ka dinhmun a ni a. I ka hre lo tih hi mi tam tak hianin kan harsat a ni chu thil reng rengah hian Pathian awm a ni maw ni lo maw. A awmzia chu aw a awmzia chu i Pathian a awm lo i ti lo a, a awm i ti lo a, i hre lo zawk. Yes aw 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 ka hre lo tih ni ka chhanna chu khami zawhna bikah kha chuanin amaherawhchu amaherawhchu Ka hre lo tih ah khanin engtinge ka nun ka hman? Mi agnostic an nia, ka hre lo an ti a, engtinge an an nih chuanin engtinge an nun an hman maw? Mi thenkhat chuanin hei agnostic Christian te pawh hi awm thei a ni ta, tin agnostic atheist te pawh awm thei a ni ta. Agnostic Christian chuanin ka hre lo a ti a, amaherawhchu A a lo awm hlauh takin ti emaw avangin i sakhuana kha a awm aw hei nge social reasons avang te pawh an inti thei ang a tiang kha sakhuana kha a vuan reng a i a inkhawm a a tawngtai ve tho a mahse a awm em tih a tih zawhna kha chuan ka hre lo a ti tho a ni. Chutiangah chuanin keimah keimah chu agnostic atheist ka nia a awm a awm a awm em awm lo em tih zawhna kha chuan ka hre lo tih a nia engtinge ka nun ka hman tih ah chuanin a awm lo angin ka hmang A ni leh maw? Aw tah khanin i a awm lo angin i i lo en lo ta chuanin ah enge bible inkhawm vel te chu nuam i ti ve tho em? Ah Mizoram ah chuan nuam ti lo. Amaherawhchu US kan kal khanin enge hei denomination awm lo chi eng parachurch an tih ang chi hianin kan inkhawm a chuan gospel concert ah te pawh kan kal ta khang te kha chu nuam ka ti ve. Aw aw Mizoram ah chuan inkhawmna chu biakin chu i rap ve tho i rap ve tawh hrim hrim em ti mai ila hemi. Aw naupan lai naupan lai khan i mai a senior thleng te kha chu kan kal ve. a hei regular lo takin a chhan chu insawn reng reng kan nih vang khanin hei regular taka biakin pakhata ka tih anga sei lian ang kha chu ka ni lo. Aw aw ka hrethiam e. A ni leh maw U GD hei i nunah harsatna. Tun thleng te pawn tun thleng ah sorry tun thleng te pawn hei ah. I inkhawm ang u maw hei ka tih ang a chhung inkhawm tih ah te maw tawngtai ang u eng emaw thil tih khawm ah te chuanin hei ka hnial chuang lo ka ka mai mi chhing ve mai a ka ka join mai a A va tha hei ve. harsatna ka nei chuang lo ka Aw tih ah aw chuan. aw aw e a tha lutuk a tha lutuk. Pathian a awm lo i ti lo a i hre lo zawk a khai tan chhan a chuanin an tawngtai te pawn i mai mi chhing ve mai a tikhan i chutiang chu e a ni e i lehlamah chuanin i eng nge ni eh Pathian i lakah hna a la thawk a la hei ai nasa hianin tuna entir ngaihdan nghet tak nei hi nei ho hi Pathianin a duh a duh a ni tlangpui a a chhan chu eng zat zat hi a ti thei lo a ni Pathian hian ve maw chu ai chuan ngaihdan nghet tak entir nan ih Nil Kristian te pawh kha Pathian a awm Ani chu a hre lo mai ni loin a ring lo hrim hrim ta a ni. Mahse, khami ngaihdan nghet tak a neihna kha a a rawn ti piang thar a Pathian khan inti khan amahah khan hna an thawk tak tak mai chu turu khawpin kha amah avang Kristian tam tak an inleh phah kha maw? Khatiang khan ang pawh ngaihdan nghet tak i neihna hi Pathianin a hmanna tur che pawh a la ni mahna turu. Ni e, ni e. Chuan maw a ni leh U Jenny hei ka ngaihtuah Naupang te i i dinhmun kha ka lo feel ve vawng vawng a nih chu. Naupang te kum sawm bik kha kha hei kan nihna ve tho a nia i hrethiam em? Chuvangin ka lo feel pui vawng vawng thei che. Khalaiah khan retheihna thutthleng leh dawhkan ang chauh nei chung khan i rawn sei lian a leh bakah khatah khan i nun vai ramah pasal a nei a, ah hmun hrang hrang a awm kual pui che a, chutah pawh hausa ni loin rethei takin school pawh kal thei lo khawpin a sia i awm ve a, i suffer nasa dawn tih kha a hriat a ni. Chuvangin i. Khatiang ah zawng zawng i nun kal tawh zawng zawng in han chhui kir ta ila, khalaiah khanin leh tun hnuah te pawh aniang a tawl nasa tak tak te ah i dinhmunah i din avang hian Mizoram mipui zawng zawng a chang chuan do rawn kha i nih chang hi a awm thin ania. Mahse mahse khalaiah khan nang chu i hei ti hian i i line ah rep khawvelah chuan i Mi mite ngaihsan ni mah la, draw a a sakhua angah khan mite do rawn kha i ni ve leh thung si a. Khalaiah khan a chang chuan eee hrehawm tih tlawk tlawk chang te kha i neih ka ring a. Khang kha chu dah tha ta ila, naupan lai hun chhung atanga tun dinhmun thlengah hian i hriat theih chinah hrehawm la tih vawng vawng ngaihtuah let zawng pawh mittui tlak hei hnuk khawih ang chi hi tawn i i neih ve nual ka ring. Chung zingah chuan a ber maw na la tih vawng vawng ang chi kha. Min lo hrilh tih a theih chuan. Umm engang engang hei chumi chumi moment chu tih nge chumi hun lai chumi period chu chumi moment chu chumi moment bik a bik tak a kha aw. Aa eng nge niang aw a tam khawp mai. A ber ang zawng chuanin. A awmzia takah chuan entir nan i entir nan hei kan kein pawh kan naupan lai tikhan ka pa awm lo a ka nu kha pasal dang a nei a tikhan kan ril ṭam lutuk kan unauin kan unauin i ah tikha tiang khan hei khang ang te i hrethiam em khalai a kan ti ṭam lutuk a a u in chutiang khatiang chuan mapui a ti a i a upa ber a ni bawk nen khatiang khanin wadi mi chhang te chhang te kha a zuk an lo khatiang ang khan i hrethiam em i lo theihnghilh theih tawh loh tur kan ngaihtuahna kan ngaihtuah zawng pawh kan hnuk ti ulh thei a kha khatiang aw nia a ka hnuk a ti ulh leh ulh loh lampang phei kha chu ka hre lem lo amaherawhchu hei ka hriat ve reng chu I ka tleirawl chhuak tawh a chuanin ka ni te bula ka awm lai a ni a. Ah ka ni ka ni pasal khanin min hnawt chhuak a nih chu chhan ho deuh vang khan a a fapa thiam lohna vang tih vel khanin ka hria hun lai ka chuan maw. Ka thiam lohna ni miah lo a nih ber mai chu. Ka thiam lohna ni miah lo ah khanin min hau a chuan min hnawt chhuak ta. Chu chu December ni 23 hi nia a tuk hi nge Christmas urlawk zan khan ni tawh ta. Chuanin ka bag nen khan ka chhuak ve hnak hnak a, chuanin i kalna tur kha ka neih si lo a, a zanah khanin kawng sirah hianin ka mu ta. Chuanin ka han mu tur kha lehkha khawng deuh kha ka han phah a, Ka han mu tur kha kawng sirah khanin ruah kha rawn sur ta. Tihianin ka in sawn kual a hul a hul lai ka zawng a tikhanin zan khuang a vawt ropui mai sia ruah rawn sur takah phei ka chuan ka hnawng tawh sia keimah kha. Ah December ni 23 ania chu a vawt a vawh eng nge a vawh vang lai ti mai ang a vawh rawn in tan chhohna ruah rawn sur zawng zawng nen khan a ni bawk sia. Mu thei lo khanin zan khua khanin ka tei ka thut kha chuan a vawt lutuk a ka mu ta maw khanin chuvang chuanin ka tei a chang mari leh vanpa hall inkar hi vawi thum vel ka hel hmanin ka hria a hei chet reng kha. A lum thei dan ber kha a ni bawk sia, tlaivar thakin tichuan ka tei a. Chu chu ka hriat ka hriat rei vel. Aw aw i Awl tak chu a ni aw. I thiam i thiam lohna chu ni se chuan i la hrethiam ve ngai ti mai ang. Mahse i thiamna ni miau i hriat ve si ah phei kha chuan hei phatsan nih maw phatsan te ek Enge mahni inkhawng ngaihna khan a dawn viau khan ka hria ka hria hei chuan ka ngaihtuah zawng pawh khan engtin u u leh u leh nau pianpui dik tak i lo nei bawk si lo nen khalaiah khanin pan tur dang i pa kha i pan theih mai lo man le. Ka pa kha ka tih lai khan Aizawlah pawh awm lo in ka hria aw Champhai ah a awm a ni. Chuan a tukah chuan tunge i pan tak tih pawh i hre i hre vak tawh lo em nge i la hria? Ka thianpa te inah ka kal a maw? Ka thianpa ka thianpa te inah hianin zing dar sarih rik hma hianin an ka kal a, an lo la tho lo a, chuan pawnah khan ka thu a, an varanda ah hianin ka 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 thu muhil a ni chu. Chuanin dar sarih leh chanve velah khanin a nu kha a rawn tho a, min rawn hmu a chuanin Va mu rawh, va mu rawh min ti a. Chuanin ka va mu lut ve ta a blanket hnuaiah khanin ka thianpa te khumah khan. Chutia vel chu chuanin ka thianpa te inah chuanin thla khat vel ka awmin ka hria ka tah khanin maw. Aw aw aw. A nu chu lo fel phian a lo. Fel aw, fel lutuk min khawngaih lutuk ta. Tun thleng pawh hian ka ka la lawm tawp a chungah hian maw. Ee aw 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 a van ropui tak aw. Chuanin ah khalai topic bik kha ih sawi tur a ni tawh loh chuanin hei kan topic pui ber turah hian han pakai chho ta ila ka tia nge sawi ber tur khalai kha ila neih deuh em? Ah neih em em pawh ka hre hran lo aw. E e e chuan a nih chuan hei tun ah mahni deuh lawk khan movie hmuhnawm zet mai ka nihna a ni lo tih kha kei pawn hian hei kan en kha hmuhnawm ka ti bakah khan hei ka thin te kha lo phu dup dup a nih chu chuan duh aiin a nin takah chuan sawi tlang tawp ila acting te chu tlemin ih Eng nge ni ih a main character ah kha chuan duh aiin tlemin ih eng nge ah duhthu chu sam chiah lo mahse a script ah kha a bawn ka tia a pui ka ti tawp a nih chu a interesting tawp a nih chu hei lo ngaithla chu lo en tu te tan pawh khan hei hlauthawng chung khan kan en a nih chu eh tin chu mai bakah khami Ih khami movie ih avanga HIV hmeichhe pakhat kai naupang teh mai tleirawl teh mai khami movie a en avang khan a bialpa bulah khan HIV a ni tih a hrilh phah a nih chu. Chuan a hrilh phah a a bialpa chuanin ai a hma khan hrilh tum thin a hrilh ngam ngang lo a nih chu. Chuan a hrilh ngam ngang lo va mahse khami movie a en zawh khan chu chu tak tak a nia khami movie ih a en zawh khan a ih Amah khan huaisenna a neih phah a nih chu. Chuan a a hma a a ka bialpa hianin min duh loh phah ang, min then phah ang a ti a, a hrilh ngam loh, a hrilh ngam ngai loh mahse hrilh inneih tur a ni sia i hrilh ngei ngei kha chu a ngai si a. Mahse hrilh ngam ngai miah loh kha a hrilh phah a nih chu. Chuan khami movie vang khan chuan a bialpa chu a hria a, khawngaih lutuk a, a ti eng nge damdawi te kha laksak a ti khan amah keimah ka kal ziah tawh ang, ka kalsak ziah tawh ang che a ti hial a ni. Ropui ka ti lutuk a maw? Khami movie ka nihna a ni lo tih kha nangmah ziah ngei a niin ka lo hria a, a ni em? Nangmah ziah tiraw? Aw kha kha ni leh Christian movie ang kha ni bawk sia nang i eng nge ni Pathian ring ring awm ring lo tu tih kha chu dik chiah lo Pathian a awm i eng nge ni a ni ve tho a Pathian i eng nge ni a awm hre lo tu ti zawk ang aw a awm hre la hre chiah lo tu i ni bawk nen khan engtin nge khami Christian movie ngaihnawm lutuk ka nihna a ni lo tih i thinlung khawih zet mai kha i rawn phuah chhuah theih eng rilru puar ziak nge nih reng reng tih kha. Nia I CZ-in min rawn min rawn bia a, min papek deuh tawp a, a ziah leh a direct te kha. Chu chu kan kan han ziak ve ta, kan han discuss a tirah chuanin story kha rilru khan a lo nei sa a, amaherawhchu a story kha eng nge a a danglam loin ka hria a, a unique loin ka hria chuvang chuan khati khan kan thlak kual ta a, changtunu hi milar han ni se, milarin HIV han kai se engtin nge ni ang tih velah khanin ka rilru kha a awm chho ta. Tichuanin a a tirah chuanin khatianga Christian movie genre tur anga buatsaih pawha ka ni lem chuang lo a, amaherawhchu Pathian thu te pawha ka telh tho ta a, first draft kha kan thawn chhin a, ih enge ka Bible chang thlan te leh khatiang atang khanin thil te khanin tha kha lo ti a, idea te pawh khan nei an nei belh ta, tin a ziah lampangah pawh khanin. I tam tak kha chu CZT leh Puia idea te pawh a awm a awm ve ta. A structure leh enge a nawlpui kha chu keimah ziak mai la. A then laia kha chu ti mai ang a enge a thlarau thil lampang kha chu ti mai ang. Ka tih ang kha tam tak kha chu an anmahni rawn rawn idea neih idea an rawn neih kha a ni ta ve bawk a na. Chutia ang vel te chu a nia tin Thil reng rengah hianin hla te pawh ni se ka han phuah hian tam takah hi chuanin ka suangtuahna ram atanga ka phuah hi tam a, keima experience keima nun atanga phuah pawh tam tho mah se tam takah hi chuan a bik takin ka love song phuah te ho phei hi chu hei suangtuahna lam ram atanga mi dinhmuna indah a khat atanga rawn chhuak kha a tam thin a ni chu. Chutiang deuh chuanin i he movie pawh hi Mi dinhmun a indah a, khatiang a mi rilru tur va dawn a tin enge ringtute dinhmun a indah a khatiang atanga khatiang a thirna tlang atanga englo kha ka nia. Tin a hma ka sawi tawh angin chu sakhuana hi mi tam tak tan hian thil tha a nia ka tia chuvang chuanin ih ka do lo ka ti tawh kha ka do lo mai ni loin ka promote Hreh lo. Chuvang chuanin khatia khatiang ang thlirna a tlang atanga ka phuah chhuah kha ni deuh a nih chu aw. Aw aw. Chuan an rawn chhuak a, kha mi thenkhat HIV kai te ngeiin an lo hlawkpui tak tak a. Kha kha i ring pha lo ve em nge? I nangma nun te thleng hian her danglamna chin te kha nei ve em? Tih kha zawhna pahnih nih chu aw. Aw. Ah tu tu nun nge khawi ang tih va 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 ngaihtuahna kha chu ka nei phah em em lo a, ah amaherawh chu kan tum kha chu a ni ve a ti mai ang lehlamah chuanin khami tum khami tum rana mi thenkhat te tana hlawkna a lo nih ve beisei a siam kha chu kan ni ngei mai a, mi atang pawh khanin chuvang chuanin thil mak tak leh surprising tak kha chu a ni hran pah lo a, amaherawh chu nia a lawmawm a, chutih rualin a lawmawm em em a, mi tam tak a ti mai ang aw mi tlem te pawh ni se mi pakhat lek pawh ni se khatiang mi mi mite tana tangkaina a lo nei a, a hlawkna te an lo hmuh kha chu thil lawmawm a ni em em. ta a ni. Eng enge khan zawhna pahnihna kha? Aw, i enge kha movie khan insiam khan a hmain emaw a hnuah emaw i nun i enge i nun midang hriat si loh hian i nun a her danglam phah i ni hria em nge a lo danglam daih tawh zawk ve deuh a khami khan a ti danglam ve deuh i ni hria em? A khami vanga han danglamna em em chu awm hranin ka hre lo a ti mai ang ka rilru lamah phei chuan amaherawhchu thil thil pasalna chu ka ti ang ka thil tih ngai lo te kan ti a Screen play te khan ziak kha ka tum ngai a ni ka thil tum ngai a ni lova khatiang te kan tih khanin enge kawng kawng thar te min hawn in ka hria tunah chuanin hei experience te lo awm ta film siam te pawh ah te pawh hianin tiang ka tih chhoh ve thei mai dawn hi tihna ang te kha ka tih ang kha hmasawnna kha chu a awm ta a. Aw film siam lamah pawh hian potential i lo nei tha. Ti kha chu chiang ve ka tia, a changtuten an chan thiam phawt kha chuan eng maw kha tiangah kha chuan i lo tha thlawt tih kha chiah a ti chiang ve a. Chuan a ni leh maw U Jenny min chhan min min chhan thei lo chuan harsa tih chuan kan telh lo mai ang a maw mahse min chhan thei chuan hei pawh min chhang leh nga tiraw. Englo hei Ih, tunlaiah hian hei tunah rap hmang hian eizawn hi a har awm ang e aw tih te ka ngaihtuah ve a ni chu. Hei tlemin hmingthanna te larna te chu rawn nei vek mah la, video youtube ah in upload khat ve bawk nen advertisement tih vel te kha tiang ai chuanin a eh ang nge na nghial nghet hi ih a vang ve a nih chu maw. Kha khan eng nge tun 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 dinhmunah hian eng nge tih ve thin tih kha tih min hrilh theih chuan. Aw, tunah hianin hei ka buaipui ber chu i e The Pit chu chu nachina ka sawi tawh ang khan kan han revive leh a, show off angin kan ti ta a, chu chu Lailen ho hianin an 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 produce a, episode ruk hi contract min sign pui tawp a, chu khatin episode khat a chhuah chhuak zel tur ang kha a ni ta. Kan first episode kha hmanni lawkah khan kan han ti chhuak a, hei views te pawh a tha ve khawp a, Drew-a leh Kimkima kan guest a. Chuanin a beisei awm ve khawp a a show hi kan ti chhuah zel anga next ah hian Young Fella leh Saiwana te kan ti dawn bawk a chu hit viau tur a ngaih a nia tiang khanin chu nia guest guest tha tak tak te kan kan beisei a hei ke hminga te. tih te, ah mi hrang hrang a film star leh sports star thleng te pawn niang chu hetiang khanin a huam zau dawn viau a kan tum danah chuan engkim kan tih kan tum anga kal chuanin a tha chho viau dawnin ka hria. Chumi bakah chuanin keimah hianin album te ka buaipui a, tin ka music ah pawh hianin Mizoram chhung chauh em lovin khu lampang ah ah national atanga international thleng a theih chuanin hetiang anga kal chho kha ka tum a, tichuanin ih tunah te pawh hianin Netflix lam thil te pawh hi inbiakna te hi awm ve neuh neuh a, khu lampang deal neih theih dan tur te pawh hi kan han zawng ve zel a, khatiang ang khanin tihfuh chuanin thil ngialnghet leh tha tur lian tham tur ang chi kha kan buaipui ve chho a ni e. I future chu bright chho hle mai. Eng pawh ni se hei dinhmun ropui takah hei tun aia dinhmun sang i thleng chho char char turin duhsakna sang deuh ka hlan che a. I chuan hei ka lawmpui bawk che chhungril takin thinlung takin i ka thinlung zawng zawngin ka lawmpui che tun dinhmun i thleng hi maw a. Chuanin i eng a tawp nan han sawi belh duh te i neih chuan leh bakah ka channel hi min lo en sak ve thin hrim hrim em hmain. Aw en ve zeuh zeuh e, Mizo content hi ka en tam over lo a. Aw. I amaherawh chu aw i hming te hi chu hriat loh rual a ni lo a, i la i lar tawh a i content te pawh hi a then then hi chu ka lo en ve a aw. Ka van lawm ve aw. Chuan a tawp nan han sawi duh Zoram mipui te pawh ina an hriat tur a i duh hei. Sawi mai na chang hriat thin loh te mahse hriat tur a i duh ang chi si emaw maw khatiang te leh ah tam mi tam takin an lo en ve ang a i nu te pawhin an lo en ve ang a nin takah chuan i pa te pawh khalaiah khan eng nge sawi belh duh i hrim hrim Zoram mipui hriat a han sawi duh te i neih chuan a tawp nan han sawi leh la aw. Ni e, a lo in buatsaih lawk a chak awm khawp mai hemi zawhna bik hi chu i sawi han sawi thil tha deuh han sawi kha a chak awm a, amaherawh chu tunah a lo lan danah chuanin ka sawi ka sawi ve duh mai mai chu ti hianin kan lo nung chho ve mawp mawp a, tumah hriat lovin, tumah hriat ngai ni lovin hun ka hmang chho a ti mai ang. Mizoram chu sawi loh, mahni thian then leh rual leh chhungkua pawh hei a popular lo pawl ang kha kan lo kan kan nih ve lai khan eng emaw chen atang khan Mizo mipui hriat te kan lo ni ve ta thut a, khatiang angah khanin in adjust thiam te pawh kha har ve em em a ka tan khanin i a hma ka hun hman leh ka nihna opposite thawk ang ah khanin kan awm ta thut mai kha in adjust te pawh kha har ve a thil tam tak te pawh ka ti sual a tin ka ka career enge kal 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 kawng kal phungah te pawh khanin thil tam tak kha decision siam sual te pawh kha ka ngah ve em em a. Chung zawng zawng avang chuanin a chang chuan hnualna te, khatiang te, beidawn rum rumna te pawh kha hi ka tawng ve nasa a. I amaherawh chu tun hun hi ka thleng a, tun hunah erawh hi chuanin hei kum te pawh lo tam ve deuh ta a, i puitlin te pawh kan lo rilru te pawh lo puitling ta a, tin i Keimah danglam ve nia ka hriat mi tam taka ka hmuh loh chu self awareness hi nia mahni leh mahni hi inhriat chian ka tum a ka inhre chiang chho viau bawk a. Tin hei hi a pawimawh em em a mahni inhriat chianna kan tih hian self awareness kan tih hian in mahni chauh a ni lo va mahni kan lo inhriat chian tawh chuan mihring nih phung te, midang dinhmun te, mihring rilru kalphung te, khatiang khan nachina ka sawi tawh angin psychology leh neuroscience lam te theih tawpa phak ang anga lo in chhiar zau ve tawh nen phei chuanin thil hi khawvel thlir dan hi a dang chho ta viau a. Keimahah chuanin puitling lam ka pan a, tin la puitlin lohna deuh deuh te pawh ka la nei em em a. Tin self awareness hi a tawp nan in miah lo bul tanna chauh a ni zawk a. Mahni inhriat chianna atang khan tin kan han inhre chiang a, kan thiam lohna te, kan fel lohna te, kan lo dik tawk lohna, that tawk lohna te kan inhre chiang em em chho a. Khatah khanin vawi leh khatah hian zan khat thil thu a insiam that vek thei a ni lo a mahni hi. Kan hriat tawh reng pawn kan thisen in a lo than hnan tawh thil tam tak kha lo awm ve ni tha lo. Khang kha vawi leh khat ni khat thil thu, kar khat thil thu a insiam that theih hi lo ni miah lo a. Chuvang chuan hre lo hre reng chung hianin kan tisual reng bawk a. Khatiang ang khanin hun ka hmang chho ve a, tunah chuanin a self awareness part a kha chu a tha tawh viauin ka hria a, chuta tang chuanin a siam that hna hi ti hian ka thawk chho mek a, hun pawh a duh rei dawn a, mihring nun hrim hrimah chuanin siam that nan hun a duh a hre reng mai la, sawi tawh ang khanin. Chutiang stage ah chuan tunah hian ka awm a, chuanin Eng nge ka keimah personal life ah ka mimal nunah a ni emaw eizawnna kawngah a ni emaw thil hrang hrangah relationship ang kawngah te friendship ang te social life angah chi te pawh tiang khanin ih thil inthlak tam tak hi a awm chho a tin ka then leh rual ten an lo ngaithla a nih phei chuan chhungte pawh ni se mi hi. Ka nun atang hianin mi tam tak hi ah ti mai ang va va biak tawh loh te va kawm tawh loh te ka nei ta a ni. Khang kha eng nge a tul vang a ni tih kha an lo ngaithla a ni chuan min lo hriat thiam pui se hei mi thenkhat te chuanin e ani hi a lar tawh a induh tawh a nih hi tih rilru te pawh an lo phu mai thei a ni. Tam takah chuanin ah khatiang ah khanin eng nge chapona leh induhna avanga Ka tih ang a tih ni lovin keimahna ka mamawhna, space ka mamawhna leh boundaries ka in set na a tul em avang zawk a khatiang khatiang anga mi tam tak hi enge cut off ka nia. Tichuanin keimahna ka dinhmun ka siam that a ka duhna hmuna ka awm tawh hnuah chuan khatiang ang relationship te pawh kha ka va ti tha leh zawk mai thei, approach tha leh zawk mai thei. Khatiang ang zawk te pawh kha a ni ta. Tunah rih chuanin mi tam tak hi Ti mai ang keimah mal taka awm hi a hma chuanin khawhar thin em em in hrehawm ti thin em em mai la tun hnuah chuanin mal taka awm hi a tha leh tawh zawk a ni ka tan hian enge insiam thatna hun te mahni leh mahni in en letna in reflect a insiam thatna hun te ka mamawh a chuanin mihring hi ka hriat chian tak em em chu kan chheh vel leh kan bula mite awm dan hi kan lo copy loh thei lo a. Chen ho te inkawm reng te chuanin thil hi inkai chhawn theih thil hi lo tam khawp a natna chauh ni lovin ze tha lo te tawngkam te thleng in kan lo in copy kan hriat loh chah kan hriat loh lai hian chung te avang chuanin kan chheh vel a awm tur te hi kan thlan fimkhur hi lo ngai em em bawk a hetiang vel atang te khanin ah ih enge social bikah chuanin site bikah chuanin hetiang ang kha ka dinhmun a ni a chuanin thil dang dangah pawh ah mahni a nge rilru lam te eizawnna lamah te pawh hma ka sawn chho ve zel a chutiang ang te chu miin min hriatpui se ka duh a tin thil te pawh Hei mihring hi engtikah mah that famkim theih a ni dawn lo a, i kan tum ang a, kan chhang zel ang a, ah chhan tawp a awm dawn lo a, khang te pawh kha inhriatpui a, inhriat thiam tawn mi hi ka hrethiam em em tawh a, chuvang chuanin i expectations pawh hi a sang vak lo a, amaherawhchu Mi hian min hrethiam ve se duhna hi chu a awm ve lo thei lo a chhungrila mihring kan nih chhung chuan khatianga ka sawina atang khanin mi thenkhatin min lo hriatthiam phah ve te pawh kha ka beisei a. Chutiang te chu ni e ka sawi duh chu. E i sawi tha lutuk i sawi tha lutuk. Entir a hei zawhna tawh ber kan ti tak na chu a aia pawimawh zawhna ka la nei leh tlat a nih chu. I ka zawh thei ngei che pawimawh lutuk chu maw. Hei tunah hianin i hmeichhe tam tak star rawn i ni a, hmeichhe tam tak ngaihsan rawn i ni bawk a, khalaiah khan engtin nge i single nge gal chiah lo tih kha an lo hre leh hre duh tak tak an lo awm dawn a maw kha kha. Relationship hi nia a buaithlak ria tuna tak hi chuan tuna ka sawi zawh chiah ang khanin relationship nghet tak neih hi ka tan hianin a harsa hrih a ni tuna rih chuanin nghet taka han kawm te hi chu ka nei a ka nei ve a mahse I han tiang anga relationship tak tak han neih hi a la rem hrih lo a ni ka nunah hian tunah rih chuanin mi thenkhat chuan hun tawh min ti viau mai thei a, tawh deuh pawh min ti mai thei a amaherawhchu mihring hi nia midang nena in compare reng thei kan ni lo a mahni pace te te hian kan chhang a chuvang chuanin nia a hun tawh pawh lo ti viau kum kum a chuanin hun tawh pawh lo ti min tihpui viau mahse kan nunah te thil kan la engkim kan la nghah rem lo chuanin han tih ngawt te hi thil thlah ber pawh ni lova chuvang chuan nia chu chu nia khalaiah khanin i nia i. ila harsat hria i relationship han siam te mi nena hetiang kha a la har hria mahse eng nge hmeichhia i nun zawng zawng han thlir let hian hmeichhia hi eng ang mi mi hi nge le aw i duh zawng ve ni ang le tih te hi rilru ah te a awm a maw hmeichhe tam tak rilru tur a nia rilru ah te awm a kan tia hei hmeichhe tam tak rilru tur a nih chu aw khilaiah khan eng ang nge an rilru eng nge i hmeichhe duh zawng te kha kha han sawi vel a. Eng eng hmeichhia eng ang hmeichhe mizia hian nge a check che maw nangmah i eng ang mi eng ang eng ang hmeichhia nge nei dawn ta nupui thleng in han nei dawn ta la eng ang hmeichhia nge duh Kohhrana hei ka lo ngaihtuah mai mai chu Kohhrana inhmang vur te hi i duh vak lo nga tih te maw khata te kha ngaihtuahna chuan lo awm a kha kha i duh zawng kha an sawi la. Ni e i ka hmeichhe duh zawng chu i Mifing hi ka ngaina a ni kei chu tunah tawh hi chuanin ti mai ang a hma deuh atang pawh khanin enge Bible ah pawh finna chu thupui ber a ni i neih zawng zawng chan huam i neih zawng zawng chan pawn finna chu nei rawh tih nih kha Bible ah pawh chuvang chuanin finna hi ka thupui a ni deuh rih a tunah chuanin tichuanin mi ka thlanah pawh thianah pawh ni se ngaihzawng tur pawh lo ni dawn ta se mifing tak hi ka duh a mifing kan tih ah chuanin Finna kan tih ah pawh hian a zau deuh mai thei a, kan han tih kan han sawr bik leh deuh ang a, mihring nih phung hria ah hi hi ka ngaina a chu self awareness ka sawi te pawh kha mahni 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 leh mahni inhre chiang tin mahni leh mahni inhriat chianna atanga mihring nih phung hre chiang a mi hriatthiamna nei thei mi va hriatthiamna nei tham hi a tha a ni tih hriat avanga mi va hriatthiam tum ve a hriatthiam tak tak lo nih te pawh hi awm ve thei a kha hriatthiamna ril tak nei hi a pawimawh ka ti a tin relationship ah chuanin thil hrang hrang pawimawh a awm a communication te hi pawimawh em em a mi thenkhat chuan communication te thil han sawi chhuah te harsat chi te kan awm ta khatiang ang te kha hei thil pawimawh a ni ta a relationship dik a tha tha leh eng nge daih rei nei thei tur chuanin communication a tha te maw thiam satliah ni loin nachang hria chu khati ang kha finna hian finna kan han tih hian thil tam tak hi keng telin ka hria a a zawng zawng hi keng tel zawkin ka hria a nihna takah chuanin ze tha kan tih zawng zawng nih mihring nia maw hei hmangaihna te ngilneihna te Eng nge tiang a politeness, manners tih te thleng khanin finna hi chuanin a khai khawm Ni e, ni e. Chuvang chuanin aw. Finna bakah mi lehkha thiam ang kha chu i duh ve, i duh zawng chu ni tihna tiraw? Aw, chunia finna kan tih hianin experience ringawt hi ni lo a, thiamna te pawh hi ken tel ve, knowledge hi ngai tel ve a, ka ti a. Chuvang chuan knowledge zim lutuk hi chu mifing zik tlawk a nih theihin ka hre lo va. Chuvang chuanin aw finna khan han tihah khanin lehkha thiam te pawh a ngai tel ve khawp mai. A nih chuanin i hei tlema nula senior lampang te pawh kha pawi lutuk leh hmel leh khatiang a enchiang a kum sawmnga ang vel te pawh pawi Khatiang zawng khanin aw ai ai Puitling kum sawmnga bawr vel hi chu anmahni hrim hrimah hianin experience an lo ngah tawh avang khan fing tawh thin ni chu ka laiah khan. Mahse maw Mapui, tun tun tunlai khawvelah chuan han ti mai ila, hmanlai leh tunlai hian danglamna lian tak a nei a, Mizoramah phei hi chuan kum 20 lian ta leh tunlai tun tun hunah te hi chuan danglamna a lian em em ta. Chu danglamna lian em em chu education system a lo that chhoh tawh vang hi ni ta. Tin, internet access te kan lo neih tawh a, engkim ih mi in a hriat loh a google theih tawhna khawvelah kan lo cheng tawh ta a nih chu. Chuvang chuanin tun tuna kum sawmnga chung lam hi chu tlem chuanin an chhan an rilru lam chhan hi a thu mah zawk a maw? Ka hmuh danah chuan keimah hmuh A ni ve tho mai tiraw. Rilru chhan hi a upa lampang hi chu a thu tlat mai a. Hi kan Mizoram boruak bikah phei hi chuanin thalai lampang hi kan fing chho tawlh tawlh zawk dawn a hriat hian a lang a ni. Aw aw. Amaherawh chu khalaiah khanin i tlema kum tam lampang kha i duh i duh vak lo vang a ni lo maw? A a ni ve ve ni chu aw. Keimah hrim hrim hianin hei mahni aia upa lampang hi chu ka ka aw ka melh vak lo ve hrim hrim bawk a ni. Chuanin amah chuanin a hma ka sawi pawh kha ka rilru tho a ni. Upa lampang hi chu ka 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 hmuh danah chuanin hei i eng nge. Ka ti ang hmanlai zia deuh hlek ka ti dawn nge hei chutiang a va discriminate na lampang va ni miah loin Primitive mentality an nei tel ve thin a an takah chuan. Aw ka ti ang deuh hlek kha a awm ve thin a. Chuanin ka hrethiam e. Chuanin ani leh figure ah hian leh hmel ah hian maw enge an lan dan hrim hrim ah hian duhzawng kha chu i nei lem lo a, khatiang a mi rilru tha hmangaihna ngah leh ih enge mi lehkha thiam mi fing ang kha an nih kha chuan ih i duh tawk mai tihna nge? Ah hmel te pawh hi tlem chuan a pawimawh ve deuh e mihring nih chhung chuan maw mipa lo nih phei chuanin chutiang a ah va hmel tha vur a super model ni se tih lampang kha chu ni chuang lo a amaherawhchu ih ih ah san leh san lo lampang hi a kher vak lo zawk a leh te lampang hi pawi ka ti lo zawk a maw ti leh ang a sang pawn tha tho a amaherawhchu hmel hmel kha chu aw hmel kha chu i a khatiang a chhiat awng lutuk ang kha chu i ti bik chiah lo. A theih chuan Ka hre thiam e, ka hre thiam e. A tikhan i duh zawng chu an lo an lo inhre mai tur a ngai ila. I a leh ni. Awle eng pawh ni se u Jin inteh hun teh ka hei keimah hi nangmah be tur che hian i ka inbuatsaih ve nasa lutuk a nih chu a chhan chu keimah hi ka zam ve deuh nih chu. Chuanin a chhan chu midang hei midang ka biak dan nen khan inang dawn lo lutuk a. I a hriat vek a khalai ah khan mahse ka zam ang hu in i bulah hian a ka zam lo hei nangmah hianin i a boruak kha i rawn keng thiam i hrethiam em mi rawn mi rawn neih tir thiam a chu chu ka lawm lutuk a inkawmna hun tha tak min pe a i chuanin nang pawh i enge i eizawnna ah te i nunah te hmasawnna leh i enge malsawmna tam tak dawng zel turin i ka thinlung zawng zawng duhsakna sang ber ka hlan che aw. Awle keipawh le. Awle, khati chin kha ni ta se. A naupan lai school kalna tur pawh nei zo lo khawp a thei leh thei lova he khawvel rawn hmachhawn ve mawp mawp. Jean-i hringnun hi a va bum bovin a va rawng vawng vawng tak em ti ru. Chhungkaw dinhmun, lei leh van tluk zeta a inchen lohna khawvelah hian a hausa leh chhangduang apiang tui kan pe a, lei thain kan vur belh a, a par zu thlum apiang dawt tumin kan bawm a. A rah tam apiang kan bawr luih luih thin. Amaherawh chu a rah tha lo leh chhang duang ve thei lo te erawh an rah thatna tura pui ai chuan kih thlawk daih pawh pawi kan tih hlawm lohna khawvelah hian he mipa naupang te miin ka ui ka ar an tih that duh loh khawp an hmuh sit hian changpa tal ang mai mai a tal ve mai mai erawh a tum bik hauh lo. Engtik nia emaw chuan ka la hlawhtling ve nga. Hetiang dinhmun chhe takah hian ka awm reng bik lovang. Zangkhua hi a la bungbu ve dawn alawm tiin a rilru a inseh ruh ve thin. Tihian kum tam tak liam hnuah chuan Mizoram mai ni lo, North East deng chhuak rak khawpa hming chher thei a rawn nih tak hi. Zawhte pawn ngiau chang a nei a, Mizo upa te pawhin Zangkhuain bungbut hun a nei an lo ti thin. Mihring dinhmun hi a ngai reng bik lova, a danglam thin. Genie hian he kan Mizo tawng upa hi a tak a nih zia a rawn ti chiang viau awm e. Genie hian sakhaw vawn a neih ve loh vang te, Pathian awm a rin ve theih loh vang te hian kan lo hmusit thin a ni maithei e. Amaherawhchu chu han chhut ve mah teh u. Nu leh pa kara dinhmun nuam taka awm te mah an intihlum a ni a. Genie dinhmun leh a hringnun paltlang zo zai te hi han paltlang ve ta chiah ila. Pathian rin chu sawi loh, khawvel eng pawh hmu duh tawh lo khawp a mahni nunna pawh hmu tai duh pawl kan awm leh mai lawng maw? Kohhran upa pakhat thusawi ka ngaihthlakah chuan Pathian awm ring lo tute hi an hmuhsit awmzia ang lek lekin tawngkam a chhak chhuak duh te kha a mak ka ti hle mai. Mi rethei zawk te koh kal thei miah loh, mi hausa te koh kal zung zung theih rawngbawltu nih hi Lal Isua Krista ringtute nun nen a inkalh tlat a. Chutiang rawngbawlna chuan Pathian hnen a thleng phak lo va, rah chhe te mah an chhuah ngai lo a ni. Chuvangin Lal Isua Krista ringtute leh hmangaihtu kan ni tak tak a ni ngai chuan ringlo mi tumah nuihzata hmusit mai lovin an hnenah pawh Lal Isua chanchin tha hrilh a. Rah tha kan chhuah theih nan theih pat tawp kan chhuah zel zawk tur a ni. Hringnun hi chhiar thiam a har a, kan dai fuh seng lo va, a dai fuh te pawn kan chhiar thiam vek chuang lo. Kan pal ve nawk nawk hlawm a, a then an inchhuih nawk nawk a. A then khawvel eng hmu ngam lo khawpin mahni nunna lain risang mual an liam a. Kan na vawng vawng hlawm thin a nih hi maw? Genie hringnun chhuk chho leh rawng tak beidawnna in a tuam. Nimahsela a sak hmela lungngaihna lang chhuak hmel hmuh tur awm duh miah lo te hi a ropui sin. Tihian lo dam zel sela North East huapin lo hming tha zual zel teh se. A tawp nan zanin na nana chu movie ama script ziah ngei mai ka nihna ni lo tih movie hmuhnawm leh rilru ti kal thui thei tak mai chu Lersia application lamah en theihin a awm mek a, zanin na nana chu kan za vaiin Lersia application lamah va tleh phei huk tiang u aw.